movie in Janna chuan do kana glass no pariat lo langin mi pariat banga tak tak te chuan chu nawa tui chu anin don ani no pakhata tuiro chu thi pui thei ani don thunga adam chuak te ero chuan million zala yan dong don thungani tunge van nei don ti shelo ma se poisa tam tak an don don awangin banga tak an lo ni bok nen an chance nei chun chu bo pel mai an tum lo anin tur no chu an thlang chewa reilo te a chuan an zinga pakhat tada ya su chuan aban ron pharin awan nei ein rin lo awang chuan a hma a thu kuma ki chu no in thleng puya chuan a som chu tiang chu a thei vekani AG po chuan zenia nen chuan no chu anin thleng vele bok chu tia no anin thleng zo chuan an host tatsunoke chuan game chu aron chanta glass atui chu anin zo vek turani a an in zo lawani chuan poisa an dong don lawani ti chuan an zawai chuan tui chu an in ta a tunge tur in ti an sha theinan minute ni an nga angai don thungani reilo te hnuwa chuan AG chu natwarin aron wak ta wak wak a thut thleng achang chuan atlangal top bok a thi ma chuan AG chuan zenia chu amel jok joka zenia chuan no kha in thleng pui du le lawin alo pelet le hi aloni midang chuan Hlawh ma se an host tatsunoke chuan an result aron puanga an poise don tur aron soi chuan an zawai chuan maksak takin an ron nui wak wak a chan chu million za an Hlawh wangani poison kha chu level khat na chau ani ti an sha chuan an nui top chiang hle level danga chuan a aya hlaum an la ma chon dona chung ge ma de chuan thiam thil engma atangkai lova wanei na chia apoimo ani chung an poisa don te chu eriko tan chuan abarul na turle a return na turnen adaya wang chuan game achang chuan abang an host tatsunoke chuan level tina an poisa don tur chu yan million za ani thule thi an tampau le an poisa chu atam tur thu chu asoya chu mai baka athi te poisa don tur chu adam te chuan anin semzel don ani chu vele an zawai chuan an poisa don theizat te chu an chut ngal eriko po kha aron let le hlol mai asoidan chuan poisa chu angai puimu to lawa game chu nuamati wangin tilvele chu alo tumani game dot lea chuan lukham pakhat cheu chu andong lukham an pek chan an ngai twalai tak chuan an host khan bom pakhat cheu aron pe bom an hon chuan pistol alo oma makan ti hle host chuan soifia ngalin pistola chuan silai mu pakhat cheu anda a cylinder chu an tiviranga an kharle hnu in an mani chu anin kap turani an zawai chuan arwalin anin ka vek turani a athi chu chaklo aning hal mai lukham po chu thisen chuak na sa ve na tura lo ni ge man chan don chuan koma ki chuan silai in thleng chu adu tatlat zenia chuan in thleng puya alo som ve bok ma se tada ya su chuan alo danga a chan chu koma ki ne na silai in thleng chu adu wangani koma ki chuan tada ya su chu a in thleng pui ta jok aina po chuan zenia chu in thleng puya chuan alo som ve a anin thleng zo hnu chuan an zawa in lukham chu an bek bula da in anin tin taran mai hosin 1 2 3 achar zo chuan silai chu an met cheu ma se tu ma chu an thilo hlo tu ma an thilo wang chuan game chu chunzom le ngalani round ni na po chuan tu ma chu an la thilo chen khatin an hlo viau la in chen khat chuan nuaman ti tlat zenia Hlawh lutuk chu chwa mai atum ma se an host khan alo phallo game in chan to chuan ban phalani to lo ti chu a shil round thumna chuan silai chu apwak ta dur mai aina zenia ne na silai in thleng tu kha alo ni reng mai tu ma chuan khongai melan pulawa an zawai chuan an nui le ta wak wak ma se an hlimna chuan adai reilo hle level dot lea aya hlom zok an ma chondon ani player paruk la omin pool po paruk chia chia om dan chu pakhat chewin an pool omna tur chu an thlanganga game in chan huna an omna chu ain kharanga an tho acham huna an omna chung chu an hong theyang
tui chunga tholwa omrei theiber chuan million so madun bel don hi ani ma se a olsam ema wang chuan an ring hlel deuh an omna khu tu cover paruk zinga pakhat chu a hon thei don lo hi alo ni chumi omna thlangfu chu an thi ang an host chuan thochama thi chu thi dan shi om berani thu chu ala soi zui komaki chuan Hlawh ngal hle ma se eriko heroin phur takin apul omna tura ron thlang uluk taka a han en nu chuan asir berami chu a himber aringa ma se maktak main chu pul chu komaki chu apedai du sakna te hlan pa chuan pul danga chuan aludaya awan nei na chi po chu apetel nge nge zenia chuan an nung bera aludu thu chu asoi tadaya su chuan phakar tumin an host chu nangitala engber hinge ithanang ti alo zot host chuan restroom emo bara chuan kongka hnai ber athlan chin thu chu ashil ma se thil sha chuak thutin acha na ashiat bik lo thu chu asoile ngal ma se tadaya su chu ama hnai ber pula chuan alut ngala mi pathum chia chu an bang ta tai chi chuan komai bula chuan om du awang chuan pool number 2 chu athlanga yoko po chuan tai chi bula omadu awang chuan pool number 3 chu athlang vele bok pool number 4 chia chu a omta a zenia chuan thlantur dang anei lo awang chuan lau tak chuan alut ve ngal an host tat sunoke in countdown a chiar zo chuan an zawa in tho an lavaka an lut ngal an chunga cover po chu ain khar ngal chap timer chu ain chanta a an zawai chuan yan million za hlobel tumin theito pan chua second som nga nuwa chuan tadaya su chu aron chuak masabera apul cover chu ain hon theya wang chuan van nei in ti le eriko po chu aron chuak vele anu loka tai chi le komaki te po anron chuak ve ngal yoko le zenia chia chu an bangta tu ema zok zok chu an thidon ti na ani an thei to ngang lo awang chuan zenia le yoko te po chuan ron chwa chu an tum yoko zok chu awan nei ta hlau mai zenia chu tuya chuan atlalum ta an zawai chuan an nui le ta chiam chiam mai yoko chuan yen million so madon bela achan po tui chunga tholwa omrei theiber wang kha ani olsam taka poisa tho chuana an hmu nu chuan top san har an ti to ani heng players te po hi poisa chuan ati a zo to a an game khel hlom zia an ngai to lo reng reng a hnuwa chuan round li na chu an chan le don ta rin lo tak main host chuan player thar tamoya chu game chuan atel tir ve don tlat ani hi ama po in voithum lai lo chak to ani chutiang khopa achak tamawang chuan awane hle ani lo po in thiam na sang tak ane an ring chu wangin player dang tu chuan tamoya ron tel ve tur chu an lo rem ti lo tamoya chuan an tel tir ve don ni chuan million za cheu pe ka tiama poisa chu atam tham em awang chuan atel ve chu an lo phal sakta game chu an chan le don ta a room pakhata chuan kalin chuta chuan chair paruka oma pakhata chuan current volt sing khatana in akal theya chu chair a thut chu thina ani don ani an thutna tur chu an thlang dona tadaya su bok khan phakar tum le in mithar tamoya chu thutna thlang masaber turinati tamoya la chuan mitharani awangin midang chu thlang masajok turinati ma se players dang te chu in thurwalin tamoya chu thlan masakti ran tum ta chal chu tianga anti chan chu tamoya hian he game hi alo khel to theya engchir nge athanti an hu du wangani tamoya chuan shethiamin konfi tak chuan chair pakhata chuan a chungal chutia a chut vele chuan players dang te chuan rock paper scissor khelin achak ber chuan tamoya nen an seat chu anin thleng don ani tamoya po chuan phal takin a seat chu apevele mai bok angai dan chuan chu game chu triklam ni lovin van nei angai zokani tamoya chuan chair dang chu olsamte chuan athlang le ngal an chair tu chawa an thut nu chuan an host chuan an phei khokle muzate phel turinati kelongin metal plate chu an rap don ani
game countdown chu a in chanta a chuta mithar tamoya chu vanduaya changin athile ta game dot lea chuan an hma a mushroom chi hrang hrang panga chu alo oma pakhata chuan tur chu omin chu tur chu hriom le na taka an thina tur ani rules a chuan player panga te chuan mushroom pakhat theuh chu an thlanganga ma se an mushroom thlan chu an mani ei tur ni lovin midang ta tur zo kan thlan sak don ani mushroom an peka te chuan an ei nge angai dona fair taka an khel theina card mangin an thlan masak dan tur in dot chu an pot don bokani players te chuan card chu an mani in an rema tadaya su chu van nein king of heart chu apot fu Hlawh chu card chang berani tai chi chuan 7 apot fu a eriko chu avan duai bera changin chu apot koma ki chuan nemin 1 apot fu lo chu achat jok thu ashil chu thu asoi zo chuan a card han ena number 1 te ber chu apot fu tatlat mai eriko chu loma wang chuan anui chiam yoko chuan confit takin a card chu aron mu king of spades ani a tadaya su in king nei ve thoma se heart a in spade chu asang zo ka wangin yoko chuan hotpot chu uluk takina ena mushroom tur tel na ang ati ber chu ala chhuaka tur omna midanga pek chuan a him theidon ani ti a in sha a yoko chuan tadaya su chu a huat berawang chuan mushroom chu a petabok tadaya su a huna thlen chuan mushroom sen chu a thlang vata an zawai chuan yoko kha a pek ve nge yen ring ma se tai chi jok chu a petatlat mai tai chi po chuan han thlang ve le a midang anglo takin ama wanga mi an thi adu lawa chu wang chuan tur tel lo na nia a hriat chu a thlang tatlat yoko chu a pe ve le thung koma ki le eriko cha chu anom to an pani chuan anin pek ve ve angai to a rin lo tak main eriko chuan koma ki chu tur omna a hriat le hriat lo chu azot koma ki chuan makati hle eriko chuan koma ki chu au na nu anga a en thu te chu ashila ama chuan thi a lo thu le koma ki jok chu malam hun eng takane wangin dam se ati thu te chu asoi eriko chuan koma ki chu azot le a anzir tir tu in tur chungchang azir tir thin ti sha in eriko chuan tur omna jok chu koma ki chuan a hriat nge yaringa azot le ani koma ki chuan eriko chu mifel tak ni na sha a chu wang chuan chap chungin tur omna jok chu ako mu mushroom eng jok chu turani thu chu ashil chu thu asoi zo cha chuan eriko chuan mushroom tur omna jok chu ala a koma ki chu apenal mai koma ki chuan bumani ti an she thiam ve chia koma ki chu thinrim hle ma se ti thei anei to lo host chuan ei tur chuan aron ti ta an zawai chuan an ei chan ngal an ei zo chuan tu ber nge thi ang ti ngakin an thu chap an zawai chuan koma ki chu an khongai thu an soya tur omna chu a ei nge in an shiani yoko chuan koma ki kutin te chu a hnoi sen saka koma ki po chu alom ve hle moi taka thi chu poeti lo thu te chu a soi nge ma se rin lo takin thila thlingtlat eriko jok chu natwarin atho theilawa chhuata chuan natwarin atlungal top eriko khan koma ki kha abume mo ain ti lain koma ki jok chuan alo bum reng hi alo ni eriko thi amu chuan koma ki chu lomina nui vak players dang te po chuan makti in an enchap mai tadaya su chuan koma ki che dan chu tenomati ema wangin athin rim hle a koma ki chu nek nga latum ma se tai chi khan alo dang hlo he game hi thile damin karani awangin koma ki thil ti chu phal vekani ti asoi anuwa chuan game chu an chan le don ta round rukna ani to a host chuan chu round chu alo omberani thu chu asoi tukver pali omin chung tukver pakhata chuan lutan na da ani avanduai ber chu alu an tan ngal don ani game an chan don chuan tai chi chuan a hlawa wangin ake kor chu alo jun khum hial
thi chu ala hlau thu te asoya host ne na chuan hun rei lo te in buat sai na na dil host po chuan lo she thiamin tai chi hlau ti zia om nan chuan music te a play sak anuwa chuan player pali te chuan an lu chu tukvera chuan an da chuak vek Hlawh viau ma se an poisa don tur awang chuan an ti sham shamani host chuan 1 2 3 chu chair le in lutan na chu aron tlata ma se an hlau em awange ni game top to nu po chuan tu ma chu anron chemia lo rei tak nuwa chuan tai chi chu chhuata aron tlutop yoko po chu pen ni a to hnungin chhuata chuan aron tluvele a hlau em awang chuan a ke te chu a khur na sa hle ani a top bera chuan uchi yama aron lang vele ani chuan hlau mela pu velawa ani hi police ani a chutiang thil hlawm tak tak te chu alo ma chon fo to wangani uchiya ma chuan phu takhian chutiang thil chu nuamati zia soin anui vak vak anuwa anjawai chuan koma ki chu an en thapa an omna tukver a him veka wang chuan koma ki chu athinge yani an ring ama an lo soilok to angin koma ki chu akut tin sen moi taknen chuan athita ani chu rauna an hlo tur za theu chu 70 million yen lai ani a yoko chuan ama a alo hlo to zong zong nen chuan yen million zani lai nei to chu yoko baru nan le a return nuwa po million som lai ala nei don ani host tatsuno ke chuan yoko chu poisa chu la a nun thar chan to tur chuan ati ma serin lo tak main yoko chuan alo du lo tai chi po chu yoko ang cha chuan a poisa nei te chu abarul nan chuan tok to hle ma se khel chunjom zel chu adu tlat uchi yama ve thung chuan banga hle ma se poisa chu engma ani lo thu le game chu nuamati awangin atel ve ani zok thu chu asoi round rukna an chan ma a thil thleng kan hule round rukna an chan ma khan tada ya su kha alo bo dai chuni in game ru sa chuan 6 round khel turin mi palian mamo wangin host chuan uchi yama chu alo tel tir ve hi alo ni uchi yama chu banga tak hi alo ni a abarul theina hun cha anei chu alom hle uchi yama chuan yen million somsari a hlo to a round dot le a adam chhuak ani chuan aba zong zong chu arul theimai ba ka yen million zalai ala nei don chewani tada ya su chu abaudai chan nakina aron lang don ani round sari na chu anjan le don ta do kana crossbow om chu mishing kap tlang thei tur khopa siam ni in players te chuan an chut na tur che ran thlanga host chuan crossbow chu ativiranga crossbow chuan tu ma aka fulo chuan game chu anti chale zel don ani thi anom ma chuan antivir char don ani uchi yama chuan zona zotin crossbow in aka fu chu athi lok lo chuan na tuarin anda don nge an that thawang ti chu azot host chuan crossbow chu an lunga tak ka fu tura siam rem sa vek ani thu chu ashil chair an thlan hun chu alo thlengta tai chi chuan athlang masabera seat belt chuan a in phuar ngal uchi yama chu aril ru boy hle crossbow zona tak chuan chut chu atum ma se du le lawin ain son le yoko chu confit takin tai chi bula chuan a chungal chat game chu ain chan don ta uchi yama bok chuan a chut na chu a son le an zawaya anin rin nu chuan host chuan crossbow chu ron siam ramin game start nan chuan countdown anei le a an zawai chuan an hlau hlom hle avan duai bik ni chu an du lawani crossbow avir muang tel tela an hlau na po azwal tel an host po chu thirin ain veng top crossbow chu ain kap chhuaka ma se tu ma ka fu lo tlat uchi yama chutna masaber kha alani zui chutna athak chu uchi yama chuan ti fu ain ti hle tuma an thi lo awang chuan game chu an ti chale ta second round an chan le don chia chuan uchi yama bokka aron chong le a achut na chu athak le crossbow in aka na chuthleng kha athlang chat
crossbow chuan thut na ngai chu voi ni aka thei arin lo wangani tai chi le yoko chuan an hlau to hle a uchiyama ero chu a hlim hmel khop mai an host chuan ativir le chanta maktak main crossbow chuan uchiyama chu aka fu tatlat tai chi le yoko te pahnih chu awan neya changin andam chuak le ta tai chi chuan poisa anga tok to bok nen game chu khel chhun zom du to lovin ban chu atum ki chuan an pahnih chuan tu zok ma an thi angai don lowani yoko po chu duam hle ma se tai chi thu soi chu adikati a chuti lai tak chuan host tatsunoke chuan an rin lo tak mai ron soi tatlat final thleng te chu ban thei ani to lo thu chu aron soi an bang lui ani chuan an poisa zong zong chu lak sak vek an ni don thu chu ashil yoko chu athin rim hle tai chi po chuan an du hun huna an ban thei thu asoi te kha asoi chuak le tatsunoke chuan final chu ama thu ani lo thu ashila du thlan tur pahnih che an nei poisa tel lawa an bang ani chuan an ba wang khan thi na ya shom an ma chhona ngai don si game chu an kel chhun zom ani chuan pakhat che an dam chuak anga ma se achak zok chuan poisa tam tak adong thung don ani yoko chu ain ngai twana sa hle a game khel chhun zom chu a thlang ta zok ma se tai chi na du lo chuan engma adong don si lo chu wang chuan yoko chuan tai chi ri ru hne nan chuan zana aruma chuan a kawa an pahnih chuan an mudun ta atuka chuan game khel na hmuna chuan an kal le bolian tak pahnih cheina in khai hi an hmua shui zen paria to oma player te chuan shui chu anin tan chhokang bol khai tu ber shui an tan fu chuan building atang chuan an tangal don ani han en mai chuan bol khai tu shui chu shat ol sam tak angin alanga ma se shui paria te chu leihnuaya chuan a in mix veka an host tatsunoke po chuan khoi shui ber nge a shabik lo player te chu an van nei hle angai don ani midang shui an tan sak chuan an ta na chadona ma se an mani shui an tan pal hlo chuan an mani chu an thi pha don ani tunge tan masa jok tur chu rock paper scissor mang chuan an zonga yoko chu chak zokin shui chu atan masa don ani yoko rei tak ai ngai twa hnu chuan shui pakhat chu atan ta vanei thlak takin a shui tan chu adik hlau an pahnih chuan an lom hle tai chi chuan atan ve le a an pahnih chuan an lahim thei zel hlim tur nge lungai tur ti po chu an shelei thei lo game chu an chhun zom zela van doi thlak takin yoko shui chu achata atlaman chep tia chuan tai chi khan akuta ron man manin an pahnih chuan an lo indu man hle a chu game buat sai tu te wang chu ni lo se an bang to anga nun hlim om tak an mang dun thei to tur yoko chuan athingei don to ti sha in athuruk chu aron soi chuak an host tatsunoke chu apa lo ni reng mai ma se chu chu a him pha thei bik chuang lo atopa chuan tai chi chuan chel thei to lovin a thla palta tai chi chuan tatsunoke chu gema afanu tel tur adan lawa wang chuan adem hle tatsunoke chuan an mani du thlanna ani thu chuan alo chang game buat sai tu ina aroi ve mai ani awang chuan tu ma achan pui theilo ba ka mimal thil chu game khella in engma soi thian ani lo awangin a soi theilo thu chu ashila game result apuan don po chuan tatsunoke chu aril ruan na hle a chongpo achong tha theilo tai chi chu achak zo ka wang chuan million tam tak chu adong tai chi chuan chu tiang za za chu a cashin alak thei aring lo suitcase a ada te ani lo chuan chuta suitcase pariat lai amamo dona ama in aking thei don lo bok mela athon ani chuan a him lo Hlawh bok si chu wang chuan tatsunoke chuan an chairman muturin ti a ani chuan chekin apek thei arin thu chu ashil tai chi chu anui suk mai a chan po chung thil zong zong bol tum tu chu a shedu tlatani an chairman chu kordum fual le max wa in aron kal an boss chu a game khel pui
thi to a angai zenia kha alo ni reng mai tuya atla hlum lai kha an hmunge si a mak ati hle thil om dan dik tak chu alo lang zenia chu a ma chuan doctor alo ni china ba ang mawangin inti hlum hial alo tum to building atanga zuan thlaka anun na la ka tum lai chuan in ngai to harin thi a hlau lo ani chuan dam chu a hlau na chan tur a shelo chuta chang chuan awan nei chhota hle a kum khata billion tam tak ala luta chung a poisa te chu mishing wa nei na chung chang research nei nan a mang ta vekani game chu buat sain mishing te wa nei na chu khol manga lo shat lok the ni ti chu a mu chhuak lol chu wanga game a po ama nge chu telve hi alo ni first round le second round na kha chuan a khol mangin van dwai tur kha a shat lok wangin azam lem lo ma se third round an chandon khan awan nei na chu a niam ta hle ani ti a khola chang chuan mu in a thi don ti kha a in sheloka tui chunga oxygen tank alo da ru chu ni in chu wanga thilo lek chu alo ni chu thu tai chi a shil vek na chan po chu a top nan tak tak experiment nei le adu ani tai chi le host tatsuno ke chu game khel tir le adua a chan po host chu mi wa nei tak ve tho ni in game ma sa champion alo ni to hialani zenia chuan an pahnia game an khel le ani chuan billion som ve ve a pek tur thu chu a shil host chuan poisa chu atam wangin khel chu adu rel ru hle host nu pui chu an banga lutuka wangin amma alo in tilum to hi alo ni chu wangin game a chak khan a poisa te chu midang mani nunna laktum te chanpui nan alo mangvek hi alo ni host chuan 10 billion a nei thei hlau chuan mitam zo ka pui thei don thu soin tai chi chu game khel le tur chuan alo thlem computer mang chuan tunge wan nei jok don ti chu shiat vek ani to a chu adi kem ti proof nan chuan game chu an khel le angai ani tai chi chu rei tak zenia in na thlem nu in game khel le chu arem ti ta sham zenia chuan tai chi le tatsuno ke chu Turin a Jackson ve a rock paper scissor chu an khelanga achak zo ka piang chu tur tha na tura pezel don ani ma se tur tha na chu burnga chi awma wangin tu emo jok chu an thi don ani zenia chuan bank check chu akora chang chuan la chhuakin achak jok te hlo tur chu azyak ngal chuta computer in chak jok tura alo soilok min po chu azyak tel ma se tu jok nge chak don ti chu zenia cha chuan a shani game chu chananita avoi khatna chuan anin jori a champion ve in elan ni bok nen zenia chu alo phur hle host tatsuno ke chuan first round na chuan achak tatlata zenia chuan dam doi chu apengal botol pali cha om to ti a mu chuan tai chi chuan zenia hena chuan achak jok tur a shat tho chuan soimai turin ati zenia chuan a soi chuan a thil test chu a buai thei thu soin entirnan crossbow game a khan tadaya su kha computer in a chu dan chuan thi turani a ma se tadaya su chuan komaki poisa lo ruk sakatuma wangin komaki chuan alo thatmia mai hi alo ni chu wang chuan mithar uchiyama kha anlo tiltir ve hi alo ni chu wang chuan computer chuan atidik lo ve thei tho ani ajak tur jok a soilok chuan pakhat jok chuan rin lo tak thil ati du mai a hlawa chu wang chuan a soi du lo ani game chu an chen le ta a second round na chuan tai chi chu achak le ma se third round na chuan tatsuno ke chu achak ve le a damdoi pani chia om to tatsuno ke chu achak le chuan game chu atop to ang ma se tai chi po chu fourth round na chuan achak ve le ta lau mai zenia chu alo phur to hle fifth round chu an thi le dam shil tu ani don ta ani tai chi chuan omelette rice ei chak thu chu a soi zeu zenia chuan a sha thiam thu soin keipo tuya katlak lai khan neto ka ei chak thu ta lo malauti chuta tai chi chuan thil che chhuak thu tin ge man chan tira chang khan neto le noodles char char an ei ti chin ti a she chhuak
host hena chuan eitur ngai hlir an eitir chan chu azot host chuan chu game buat sai tu zenia chuan neto le noodles hlir eitir tura thu apek wang hi alo ni zenia chuan soifia in an eitura chuan engemaw thil tel ni in chu wang chuan thi te chu an lo hlau pha in an lo huai pha ta ema tu ma an lo bandu lo na chan po kha alo ni engkim soifia ani nu chuan round nga na chu an jan le ta tai chi le tatsunoke te chu chakjok om hlei theilovin an enjoy deuh char ma se atopa chuan tai chi chu achak ta jok zenia chuan envelope chaklo jok tur computer in alo soilok chu phorin alo dik chia mai tai chi chuan a chek chula in an omna achang chuan akal ngal zenia chuan a computer chu va enin awan nei na chu asang hle ti chu amu a tai chi van nei na ai po chuan asang jok ti amu chuan tai chi chuak tur chu game kha chia khelpuya som rock paper scissor chu khelle in tai chi chuan zenia chu en po en lo ma se tai chi chu achak le ta thau mai zenia chuan chakngei tura ain ngai awangin makati hle a computer chu awa en le wat computer a chuan awa nei na chu alo sang hle boxi thil om zia chu shethiamin kumtam tak chunga a research lo nei mishing wa nei na chu om zia alo nei lova computer le khol manga lo chu chwa thei ani lo ti chu a she chuak a poisa sen zozai le a game siama wanga nunna chan te angai to chuan a ril ruana in a in chir hle sin to bera tai chi lo lang le in a poisa 10 billion check chu pothlerin khatiang game a atilawang khan a ril rulam alo ngong hle a mi pa ngai alo phato lawani ti chuan movie chu atop ta